clear tu te chi bai vek ule voina kanon soi tur chu helai mun chuk thla hi ni dhona helai hi kan mu me khi bazar bung kon kha ri hei bung nuai takka tuna motor te an pen thlak na chungchang modan kwal vel hi kan soi do ni request tam em awangin kan han soi mol mola kan thiamang tok te kan hria tang tok ten kan soi chho ve do na ni uluk dewin lo thliranga helai mun a hen accident neu neu te har sana neu neu tam hle mai ni ama sa in thil thadeu kan shil lokang chu o click out memories lower zar ko ta hian hetiang thil hin mamoni choni lo leng lut ve thin tonia hoodie t-shirt printing sweatshirt mug jersey pop socket keychain marks photo framing le a thil dang zong banner print ti lo hi chu ti thei te uve khani aman hi tlom big maya hun dang zong aina tlom at home at hloma ti du tan phei chun tlom fal nal mai ni ai zola hian ni lo pan ve nge don dia he ki po logo nal tak tak ten print so saka a eng thei lo te thlengina print thei ni nal tak tak design sang banner printing ti lo chu helai huna hian printing lam thil reng chu ati thei vek mai ni lo pan ve theu don dia tlom si thasi glass box si nal box in duang design te soiula thuziak te thlengin thian ho korani emo bol ho korani emo bawalai htp khang zong theng khana thei veka tin an ma ni hian a thil chi sang thomnowa print sa te pon zor boka chung te po chin lo dor ve thonga tin instagram lama hian account an neya hen account a hian an thomnonal tak tak tilen mani biak pona turam dona phone number nen kan han tar langa an noi phone number kan tar lana hian adu tan a biak po thenga instagram link ka hian lo follow ve thonga an dora an thil print thin te lo bel chengai lo en chiang ve lom dona nia St Mary's Church bul chi akhania habul chi building akhan ti hian in lut phenga in kal zelanga helai tuna an kalna anga hian in kal phei zelanga in lut thla zelanga ti chuan atopa ta hian click out memories chu alo omani hian tor ngak tu ani tu pa fel tak mai lo dong song chunga alo boi pui don chunia ilo pan ve theu don nia tuna ka din na takhit traffic police ho din na train khania tuna helam ka hoi zong lam hi no entry ania zan alo chuan zingka rezan alo chuan tlan thei ani lo rem ani lir thei engchi ta po chu thlak thei ani lowa ti chuan tuna motor ron tlan thlak na lam ki bazar bung ko na tanga ron pen thlak na ania helai kong chukina apo ho hi saron veng ania ti hian saron veng ania Bethlehem peng am veng zong khulam kong chuk ho kal thlak na vek ani tuna motor ron kwal dan hi kan lo ena uluk dewin hetiang na lo kwal hi enom big thina hanom big thina kha khan thil poya thlen ta thina ni helai mun lar na deu pakhat chu kumtir lama video viral vak pakhata khan police pa accident na khani aki lai ron suk thlak na step bulsi rakin tunan ron chu thlak na khan ron accident ta khani hela hi nal thina a hlawam thine mema helai mun tlan dan tura poimo taber chu ani lawat tlan hu bi kanom hena poi thin kan ti to kha hanen wangila tuna scooty tlan dan khu adikani wrong side ta helai bi ka hi chuan wrong side ta lu mak turani tiang hian an ron tlan thla a ti chuan mani side lawa an lut thla anga an kwal thlanga chuti chuan tiang hian an ron lut thlanga mani side lo lama hian an chuk thlanga ti chuan ron cholam chu he ta zau lam hian an kwalanga he ta hian kwalin tuna scooty tlan na khian mani side ta bokan lut chole turani tuna bike ron tlan thlak dan len in pel danang thlap hian tiang hian adik thlap ani chuan ti hian an kwal cholenga mani side lam han lut pole chi turin an han tlan chole do ani tiang thlap chuan ani dona ti chuan a in then le dan tur chu khulam thlang lama khuan khuta khuan kan chuk thlawang wanganga ti chuan khulai koi tur chi a khuan mani side lama lut thale turin kan koyanga khulai koya ron chuak chho chi te khu opposite side ta ti teng wrong side laman ron tlan chho vele chi don ni tiang chuan a in then dan tur phung ani dan tur helai mun kal phung chu ania ziak lo dan ani ber mai chu tiang kan tlan lo ni chon boina dona har sanna a chuk chho sia a hlo em mani hanen wangwang le heituna ron kol danang thlap phian mani side lo ve lu thlak tur ani kan hre thiam ang chumo am veng lama tanga ron chuak chhote hian mani side lo atang ti hian kan kualanga mani side pole turin kan chawang khu lai khwani la ku tiang thlap khwan opposite side atanga intention ani a helai ron lang chho hi wrong side atlan turani a ti chuan he lai oi zual lai kol chhole na chia hian mani side dik thlap han lu chhole tur ani mai thil harani lem lo boka kan hre theng chumbo hetiang thil kanon ti chu a thina chani a hre berte a thiam ber kan ni lem lowa kongpui mang ve thin ti tiang ai zola kan cheng bek lowa
ai zola cheng vek kan ni lo kong pui mang tu te hi ai zola tlan thang vek kan ni lo tin kan ve ngom na te lo in ang lo lir thei khal thar te le mi sang sang kan oma khangina har sat na nei lo buaina nei lo an tlan na tura an tlan theina tura kan ron ti chua thina ni a atangkai thin nin ka sia atangkai ti tu pon oma lo mam ka ti thin hle maya chuwang chuan mi tlan lo anga kan tlan chuan kan buai bi ka mi ho te kan to ka accident te lo oma tin police lamman te po lo om vele zela ho to te hi se om thina chuwang chuanin he tiang te te ulok takin en peila kan kalna tur khopui te hizir chiang peila khodanga kan kaldon ni pon champhai kan kaldon ni pon an dan te chut chungin du dana tlan top lovin uluk taka chut chungin kan kal zel hianga ya khoya po kalila kolosi pania mo khoi muna po ni seng tin nge traffic point an hel midang in eng tin ngen ti hi en no thli thlai ma support ila midang tlan dan te emo kan shelo ni chon midang zo hi she mi lo turani ai zola po chu tiang bok chon hela hian ti theinem chu tianga tlan tur chuan em ti ya tlan zel the hi atha chu tiang ni lo chuan midang ti lo anga ti bi khu hi thil za thlak le thil thalo thil poi thlen thei tu he tiang kong chuk ul tu ka phei chuan a poi thei e me mari helai hi tu na kan la ang hena zol viau ang hena langna a chho ul ngang khop mai heng lai kol vele lawom tham khopa chuk chhawani ve tlatani namdang lir thei khal phei chu an boi fo thin helai a hian chu wangin ai zola helai tlan thang tan chuan kan thu soi ho takani don ase ala tlan thang lo mun sang mi te tan ai zo ron tlan turte le ron zin turte le helai kong pui ra mangai lo te tan chuan thil poi mo takani ngei kan be se kong dang mun dang ngai mo zong emo hriat tura poi mo te hriat tura poi mo te nei ni chuan kan ron tar chuak zelanga comment la mai mo Instagram la ma min ron share tir do ne ka Instagram chuin share theu to kha bpfpj40 kain da ka Instagram la ma hian share tir the ireng kania engemo in ngai mo zong thil ti chua ture mo poi mo ti zong o mani chuan min ron share tir she lo ula atul le atha kan ti da nanga zering karon ti chuak zelanga mi poita na poi mo thokho kan ni kha mi puita na tangkai tur kan wa zawai ta na ni tha she thar le theu tengu wen tan chuan du tok le pho tengu ka soidan kha in she thiam ka ringa she thiam lo chon voi khadian an en non le ngai she thiam mai ka ring rong sai ta tlan na lai tur te hi thui lo kha helai kong chuk thalai te kol in thleblet lai a zet tanga akol na lai tak a line thla lai te chau hi ni kha o du tok photang o in zawai in mutui mang tha ve kule